Lalhriatpuia, Bung sawmparukna, Ziaktu, Mawitei Bawitlung. Rizai chu tlawh thlain ka inzap hauh hauh a, Nin hlein tawpeng a nei an tih kha, tiin min rawn delh leh thuk a. Awmsawn rawh, a lum lutuk, nangmah vang vek, tiin namsawn ka tum a. A ke lah chuan min kherh bet deuh deuh leh nghal. Nautei pai tawng em le? a rawn tih chuan ka pum chu ka khawih zauh a. La pai lo chu a nih hi, mu ang, kan inneihna la rei loh em hi, ka tih chuan kan chet sualna a rei tawh em alawm, a lo tih chuan a hmui ka hup vat. Tuma awm lo mah se sawi sawi kha mawi pawh ka ti lo. Sawi tawh suh, hmeichhia chuan rai theih hun bik an nei a, chu bakah innei zawng zawng hian fan neih nghal mai bik loh hi, muhil tawh ang, tiin lehlam chu ka inhersan a. A insiam ka ring tawh tlat, a lo pian huna pa hian ka duat ber ang, tiin ka dul chu a chul heuh heuh a, ka ngawi rauh rauh ringawt. Naupai thei lo te hian ka awm ang tih erawh ka hlau ru viau. Fa te ka nei a, an tu hmel an hmuh chuan ka nu leh pa rilru pawh dang ve tawh mai thei asin. School kan lut a, ka zirtir tupui te chuan min fiam zauh zauh reng a, a chhe lam a nih loh avang erawhin ka thaw huai thung. In pa zawk i zirtir tur tur dawn a nia, ka duh e, Nunkimin nui uar uar a tih chuan ka nuih ve sak sak a. Kan school naupang te la in hriatpuia nena kan innei chuma kan ti bawk a niang, an class a ka lu apiangin mi an zawt a, ka hau duh bik lem lo. Anni naupang tan chuan hetiang lam hian la tawng dawn lo bawk nen ka thiam viau thung. Class ka la zo ka chhuak chu ka lu rawn hai deuh vang chuan ka pai nak a, ka ding vang vang mai. Mi si tha em? Zirlai ho chuan min zawt vat a. Ka that thu a changin office lam chu muang changin ka pan a, tun ang lai chu ka nuam thei lo viau mai. Ka zawi nguai a, ka mut a chhuak em em reng bawk nen a ngaihna tak pawh ka hre bik lo. Banah Hriatpuia chuan min rawn pan hlawk hlawk a, Vawiinei tlu tep an ti a, Taitai, tinge min rawn hrilh loh? Lungawi lo deuh chuan a rawn ti a, a hmel ah erawh engmah lang chhuak loin a dam dap thung. Ka tlu chuang hleinem, ka lu hai deuh mai mai lawm, tiin ka nui a, a ner leh nung nung tawh mai. Hetianga awm lah hian a duhawm ka ti ziah leh nghal. Tlu lo tih ringawt, tluin na palh ta la engtin nge ka awm ang? Mawl lutuk, haw vat ang, taksa chakna ei ngai nih hi, tiin a bike lam pan chuan min kai phei dat dat a. Hnial duh bik lo chuan a hnungah ka pen ve hlak hlak ringawt. Hriatpui, ka chau a nia, thaw hlap hlap a ka tih chuan tlemin a kal muang ve deuh a. A bike bul kan thlen rualin min hlang thla nawlh a. Bazar ah kal hmasang, thei hrisel lam ten zuar em? Zoar tui kan zawng pah dawn nia, tiin a helmet chu a khum a, a tlan chhuak nghal zat. Min ngaihtuahna chuan a rukin min tihlim viau mai. Ti tau bur bur thin mah se a tul hunah chuan min duatin min ngaihsak leh em em a, hengte hian min tihlim leh em em thin thung. Bazar ah chuan ka linthlai leh thei rah lam chu tha tih a lei ve hmiah hmiah a, sawisel loin ka zui ve zel ringawt. Sa zawrhna kan kal pel tur sathang rim ka hriat chuan ka uak nghal tuar tuar mai. Ka inveng hman tawh lo. Hriatpuia chuan mi awm lohna lai kawrah chuan min hruai nghal vat a. Ka hnungah min chul sak hauh hauh a, ka mittui tla phung tawh. Hetiang hian ka awm ngai hauh si lo va. I tha em? Damdawiinah kal ang. Tai tai, i awm dan hi ka hlauthawng a nia, a rawn tih chuan ka nuih sak a. Tui min rawn pek chuan ka lo in nghal khawlh khawlh mai. Ka tha lawm, test kit lei ang hmiang, nau ka pai pawh ni maithei, thla hmasa kha ka period miah lo, ka tih chuan a hmel chu a dang hlawk mai. A ding hluai a, tak tak maw, kal nghal ang, i pai nih ka ring tlat, tiin damdawi zawrhna chu min pan pui a, a phur tih a hmel atang pawn a hriat theih. Damdawi dawr lo nghaktu hnenah chuan test kit chu ka zawt a, Hriatpuia nen chuan min melh tawn zak zakin min rawn pe ve mai bawk. Nupa em ni in nih? a rawn tih chuan Hriatpuia zawk chuan kan nih thuin a lo chhang a. Chu nu hmel a mak tihna chu ka hai lo. A awm ve tho. Hriatpuia hmel enin a lo pat loh bakah uniform nen a la ni thlap bawk si. Mak tih loh chi pawh a ni lo. A man chu pein kan chhuak zui a, thil dang pawh ti tawh lovin kan haw zui a. Hriatpuia phur lutuk lah chuan min tur sek reng mai. In kan thlen rualin ni Remir hrilh a, ani pawh lo phur viau tho. Nau ka pa en lo nghak hlel hle tih ka hre ve chiah a ni. Toilet ah lutin ka zun chu ka test a, ka nghak deuh vang vang phawt a. Chumi chhung chuan hriatpui a nghak thei lo chu a au ngun em avangin ka keng chhuak a. Nghah rei ve deuh a ngai bawk nen a ni ho chuan kan en thap mai. A tawp a tawpah line sen pahnih a rawn awm takah chuan Nirami zawk chu a au hliai a. A danga kan test leh pawh a ngai zel a nih takah chuan nau ka pai tih a chiang ta bawk nen hriatpui a phur lutuk chuan min kuahin min virpui nawk mai. A hlim hmel chuan kei pawh min ti hlim tak zet. Dawrah va kalin ka tana tha tur an hriat ang ang chu a va lei a. Niremi nen chuan phur lutukin kan lo nuih reng ringawt. Tlaia Pachuanga te rawn haw pawh chanchin kan lo hrilh ve a, min lawmpui thiamin a tlai a tlaiin zo ar an talh a, chhungkuain kan ei a, tun hun hi kei pawhin ka theihnghilh theiin ka ring tawh lo. Ka suangtuah fo thin le, ka hma hun ka ngaihtuah pianga ka ngaihtuah tel loh theih loh, naute chu tunah hian ka pumah awm mek chu a ni si a, pasal nei chhungkua ka din hun tur ka suangtuah thin hun chu ka tawng chho ve mek ta zel chuan min ti hlim tak zet. Mu tura kan luh hnu chuan Hriatpuia chu a titi nasa mai. Fanei a chak tawh zia leh enkawl dun a phur zia chu sawiin ka pumah chuan a kut nghatin a chul heuh heuh a, a awmah ka bei chial bawk. Ka ngaihtuahna hian mumang ang rum rumin ka hria. Kan tleirawl lai khan thian ho khan pasal kan neih hun tur te, fa nei la, engtin nge kan awm ang tih te kha kan sawi nasa thin a. Kan thiante chuan pasal neiin fa an nei nual tawh. Tunah ka tawng chho ve mek hian mak min tih tir lawi a, mahse ka hlim tho bawk si. Keimah hian ka ni kual nuaiin ka hria, ka tih chuan a rawn nui hak a. Kei pawh tun anga hma nupui neih hi ka tum bik hleinem. Hna te kan han nei phawt anga tih kha ka duh dan a ni thin. Mahse i lo lang a, ka thutiam theihnghilhin chan loh che ka hlauh luatah ka phi chung chu a nih hi, tiin ka biang velah chuan a rawn nul dan dan a. Za ka ti chu ka nui hak hak mai. A bula ka awm chin hian ṭahna leh lungngaihna thawpik ngawih ngawih a awm kha ka nei ngai ta lo va. Ani ka tawng hi van nei ka inti lo thei lo. A la ri loh vang nge ka hre lo. Mahse Hriatpuia bulah hi chuan ka nun hi a hlim a, rilru hahna ka nei ngai lo bawk. Ka lo tawng har mah mah zawk a ni. Mipa te hian upat leh naupanah hian teh chi ah ka ngai ta lo. An rilru put hmang zawk a zir hian a niin kei chuan ka hria. Upa kher hian hmeichhia an duatin an kher vek kher lo va, mi puitling chi an awm a, chung chu tawnfuan ngai thung. Naupang mahse a rilrua puitlin miau chuan hmeichhe tan pawh nawm lohna a awm lo va, min chawm zotu leh min tihlima min ngaihsaktu a ni lawm ni kan zawn ber thin ni. Min hmangaih se tih kan duhthusam a ni fo bawk a. Hriatpuia hi mi famkim chu ka ti lo va, mahse ka tan chuan a famkim tak zet thung si. Ka nunah hian mipa pahnih ka tawn atangin kum upat leh pat loh hian a lo hril lo tih hi ka hriat chian ber a ni. Hriatpuia ka tawng hi tunah chuan inchhirna ka nei rih lo. Engkima theih tawka min ngaihsaktu hi engtin nge kei hian ka dem phal ang? Ka paitluan ngei ka beisei, ka hlim tak zet. He naute hian a pi leh pu rilru pawh thlak thei mai thei asin, tiin ka phun sep sep a. An pawm lo a nih pawhin i tan ka awm reng ang ka tih kha. A tul chuan kan pahnihin kan awm hrang mai ang. An bula chen kher a ngai lo. Kan pahnih pawhin kan hlim dawn tho tho. Dik tak chuan tunah pawh hian kan hlimin i thlamuang zawk tih ka hai hleinem. A tih chuan ka bu nghat a, ka pawmpui thlap. Ka hlim miau a ni. Hriata, i la naupang mah mah a ni. Kan hmaah chuan Hriatpuia nu leh pa an ding ran mai. Hriatpuia erawh inchhang mai lovin ka kutah chuan a chelh nghet sauh va. A nghak thei ang che chu, khu lamah in inbe fel vek tawh a, hma hun nei lo nupui neih ngawt hi tha ngai lo, a nuin a rawn tih chuan Hriatpuia chu a thaw hawk a. Kei erawh ka lo ngawi kar thung. A nu leh pa chuan tawngkam vin an hman loh avang erawh chuan ka thaw huai thung a. Ka kalsan dawn lo, ka fa pai tawh a, heti chung pawh hian ka kal thei. Tai tai leh ka fa tan chauh ka ti bawk ang, nupui ka nei tawh, then leh nghal ka tum reng reng lo, Hriatpuia chuan a ti nghet char a. A pa chuan min rawn en in, Nang aiin a upa a, engtin ngei lo in tawn reng reng ni, a nu leh pa in min tawngkhum dan i hria em? Then hlen turin kan ti lo che, i inzir puitlin theih hma chuan nupui nei lo turin kan ti mai che a ni. Kan fapa i ni a, kan thu chu zawm mai rawh, a rawn ti leh a. Hriatpuia chu thinrim hmel ta viau mai. Kei erawh ka la ngawi kar. Tinge kan nu leh pa te ve ve hian kan awm dun hin phal theih tlat loh. A nu leh pa hian min duh emaw ka ti kha nia. Mahse an ni pawhin an maw tan chuan min duh lo a ni tih ka hmu chiang viau tain ka hria. Ka then lovang. Tin, in mipuihna tel lovin ka ti thei em em bawk ang. Kal ang, Taitai. Hetiang mi biak reng a tul lo, tiin min kaiin pawn lam min panpui zui a. Board exam an tan dawn tawh vangin a tang ve thei viau va, chutiang kara hetiang buaina kan nei leh hi ka khawngaih viau mai. A nu leh pain an auh zuina chu chhang duh lovin kawngkhar chu hawngin kan chhuak zui a, keimah vang hetianga kan awm hi ka inthiam thei lo. Hriatpui, khatiang ai nu leh pa ti tur khan ka duh lo che sin, ka tih chuan a rawn thaw hak a. An duh thu a nia, ka duh vang pawh a ni lo, min nawr luih vang zawk a ni. Nangmah inthiam lo duh suh. I tan chuan engtiang a thui pawh kal ngai mah se ka kal mai ang. A thusawi avang chuan ka thaw huai mai. Dik tak chuan nau ka pai ta bawk nen min kalsan mai ang tih ka hlau ve tho. Ka lawm e. A bak sawi tur ka hre lo. Ka tan hian a hlu zual zel zawng a nih hi. Kei pawh ka lawm e. Keimah vanga chhungte tuithlar pawh huamtu hmeichhia, ka fa paitu ni bawk hi engtin nge ka kalsan phal ang che ni? I hmelthatna leh i nunnem zet te hian min zem aa vek tawh a, chang dang kan thei ka ni tawh lo, tiin fiamthu chu a rawn zep leh zauh a. A theih ang tawkin min tihhlim a tum a, a chhungten khati khawpa an tawngkhum chung pawha hlim hmel a la pu lui chuan amah ka khawngaihna leh lainatna ti zual a. Chutih rual erawhin ka hmangaih zual sauh thung. Min thlauhthla lova awm thei hi ka chhuangin ka lawm bawk. Mipa tam tak ang chu ni se chhungte lung tih hawi loh ai chuan min kalsan ngei ang le. I nutei te inah kan awm ri a ngai dawn sia, nge nia in kan luh zawk dawn? A tih chuan a rilruin ka chhungte ina awm chu a inthlahrung tih ka hria. Naktuk mai hian exam tan hun a ni bawk nen, in kan luah hran chuan ama zirna in a tawrh ka hlau avang chuan in luah hran chu a chi rih lovang, lehkha i zir tha thei lovang. Chu bakah ka chhungte bula ka awm chuan nang pawhin min ngaihtuah lo deuh ang chu ka tih takah chuan a bu nghat nghat a. Ama tawka theihtawp chuan min enkawl a duh zia ka hmuh hmaih ngai lova, vak chhuak sei tur a hriat ang ang min lo hawn ngei ngei bawk. Hetiang khawpa mipa rilru puitling tih ka la neiin ka la hmu lo. Kan inhmuh tirh a ka ngaihdan khan bo ta vek a, tunah hi chuan a veiin ka vei hluah hluah mai. Ka dul pawh a ni telin a rawn thang ve a, a hre lo tan erawh nau ka pai ang tih rin ngaihna tur khawpin a la lang lo thung. Hriatpuia nen erawh nitin kan inhmuhin a lawm bawk nen ka dul zawnah muin a nghahhlelh zia sawi reng zel. Chu chuan keimah min ti hahdamin fa neih thuai thuai min tih chak phah em em bawk. Ka naupaia chinah ka rilru ti hah tur zawngin a awm ngai lo va, min tihhlim a tum hram hram zawk thin. Engkimah ka fak lo thei lo. Hriatpuia, mi na naupan avanga keimah min dem fo na hi pawisa lo tur khawpin a hmangaihna zunah chuan ka tang mek a ni. Nuteitein kan thlen chuan min lo buaipui nghal vat a, Hriatpuia chuan lo rawn luih leh zuk zuk tawh mai. A thik thu chhiat zia an hria a, mipa nen min hmeh bel zauh an ching thin chu Hriatpuia huat tawk a tling bawk nen ka nuteite tan chuan an hlimna a ni ringawt mai. Room ah kan inrem fel mawlh mawlh a, Nuteite rawngbâwl ka lo va pui anga, naktuk in exam tur kha lo zir leh rawh aw, tha deuh e pass ka beisei a nia. Tiin ka thawmhnaw chu ka thlak mawlh mawlh a, a ni erawhin ngawi rengin ka che vel chu min lo en kar thung. Ka chhuk hun tur ka hu phurh, i dul rawn lian zel te kha hmuh ka chak dawn sia, inkhel awm loh chang apiangin ka rawn haw thin ang, a tih chuan ka nuih hak ringawt. Hun awl a nei a rawn haw theih tluka chak ka nei lo. In exam zo anga tichuan India rama football player ropui leh tha ber ni tum dawn alawm. TV atangin ka lo en thin ang che. I lo haw ve leh kan leng chhuak anga, kan naute pawhin a pa hi chhuan ngawih ngawih turin i awm ang chu, tiin ka tawng pah siam siam a. India ram hi football ah kan la hniam bawk nen theihtawp i zuk chhuang chu World Cup te inkhelh phak chuan ka lawm dawn em asin. Mahse kan chang lo mai cheng a, tia ka fiam chuan a hmui a lo ti kawi nawk nawk a. Duh ni la chu tunah pawh ka hmu. Hmeichhe dang min hmeh bel tum ve ziah suh. Nangmah zawk hian star dang ka neih san chei chak a nih hi. Rawn ti bul bulin ka bulah chuan a rawn ding a. Fiam lah hian a la thu tak thei nasa mai sia. Hei hian a ti lawmawm phian bawk si. Nuih har harin a kawngah ka kuah a. Ka duh lutuk pa, lawmawm thei si. Lehkha chu zir tawh rawh. Ka lo lut leh vat ang. Tiin chhuah mai ka tum a. A lo phal leh pek lo. Ka hmuiah chuan fawp leh vang vang phawtin min chhuah tir chauh va. A fala kan awm tawh hi chuan min fawp ngei ngei. Kei pawhin ngaiah ka nei a, kan awm tlana tih loh hi chuan mak ka ti hu zel. Nutei te rawn bawlpui ka tum chu an lo phal leh pek lo. Nautei pawh chuan min hau hlak hlak a, ani pawh Dina nen an ni tih ka hria a, an inhmeh phian leh nghal. Pakhat thinchhe deuh mah se pakhat nun nem em em a ni thung a, Hriatpuia nen kan nihna ang chiah niin ka hria. Kei hi ka thinchhiat em em lain a ni a zaidamin a dawh thei hle thung a, amah lah chuan miin an fiam lai hian fiamthu mawi deuh si hian Zaidam leh zaidam in nei la, inhauhna tur kan nei lo anga, chu chuan kan nupa kar nun a ti hlaiin nun awmzia kan hre nang. Thinchhia te tan alawm zaidam hi min siam thin. Inhauhna hian mi a siam tha ve chawk a nia, a ti mai zel. Midang pawhin nuih liam mai mah se an ngaisang hle tih ka hre ve kar bawk. Room a ka luh leh lai chuan lehkha chu a lo zir mawlh mawlh a, tihbuai ka duh lo vang chuan khumah ngawi rengin ka lo mu a, phone ka en pah bawk. Lukham pakhat chu la in phone tun nan chuan ka hmang a, movie chu ka en pah a, engtik laiin nge ka lo muthilh ka hre lo, ka hmaia rawn khawi avang chuan ka harh zawk a, ka ti harh che lo, mu leh ang, i chau a nih kha, naupai lai chuan mut tam a than tih kha, tiin ka bulah chuan a rawn mu thla a, min nei hi inchhir em? Ka hriat chak em em zawhna chu ka zawt a, engtin nge min chhan ang hre lo mah ila, ka hre chak bawk nen ka insum thei lo. Inchhir lo, inchhir leh turin nupuiah ka nei hleinem che, nangmah zawk hi ka ngaihtuah che, keimah vanga i chhungte tui thlar i nih hi ka inthiam thei ngai lo vang. A thusawi chu a tih tak zia ka hria a. Min hrethiam lo va, an duhthlanna ka zah sak mai a ni. Keimah ka in enkawl ve thei tawh a, ka tha lawm. Nakin an duhzawng pasal nei pawh ni la, ka kalsan tho ngai dawn a, ka na em em lo. Tiin a awmah chuan ka bei vang vang a, a pangtilum ka ngheng tal tal mai. Thlasik hi chu thingtlangah hian a na zual a, nisa va awmin a sa leh em em a, Daihlim a awm laiin a vawt leh em em bawk si hi thlasik ka ninna ber a ni. Rei pawh meng lo chuan ka muhil leh mai a, Nutei ten chaw ei tura min rawn koh takah chuan tho chhuakin ka intuai mam thuak thuak a, Hriatpuia erawh ka hmu hauh lo thung. Engtik laiin nge lo thawh ang ni? Nge muhil ve lo hrim hrim zawk? Ka chhuah chuan Pamuana nen an lo inkawm a, ka nui nghal sak mai. An thusawi te leh an zirtirna tam tak avang hian Hriatpuia rilru pawh patlin lama pan chak zia ka hai bik lo. Nutei te nupa hi kawng engkimah ka tan chuan mi tha tawp khawk an ni. Ka nu unau engtin nge an nih theih tih ka ngaihtuah rum rum zel. Nutei hi chuan mi hriatthiamna ngahin tunlai thalaite rilrem zawng a hria in a pawmpui thiam a. Amah zaidamin a hlim thei bawk nen, kan vengnu ho pawhin an ngaina in an rawn leng fo mai. Ni e, nu tha leh midangte biang biak thiam hi chuan ngainatu an ngah reng a ni. Midang rel leh sawisel peih deuh ho bula awm hi chu tumai nuam an ti ngai lo. Kan sawi fo thin Mizoram milar chapo an tih phah fo te pawh hian an nun hi en let thin se ka ti. An lar hmanin ngaihtlawmna kha an han lar ta cheng a. An chapo nghal ar a, mi lar ta lutuk emaw an inti ni berin ka hria. Kan ram a la zim a, chutah mi zawng zawngin min la hre lo zui a. Thil pahnih khat kan lar pui a, inngaihlu leh inngai mi lar em em kan nihna hi mahni min pawt hniamtu an ni duh chawk. Hetiang mi hi chuan an mahni ang deuh mi tlemte thian an nei ve a, chu zawng chu tumahin an ngaina tak tak lo. Mizo chuan lar kan zo lo ka ti a ni ber mai. Chawi lai chuan Nutei chuan thu tha min hrilh leh mawlh mawlh a, chhang lovin ka ngaithla kar ringawt. Nauteiin a lo sawi ve leh thin chu Pamuana chuan a khap vat a, Hriatpuia erawh chawi laiin a tawng ngai lo bawk nen a ngawi leh kar tawh mai. Chawikhamah chuan chhungkuain thingpui inin kan titi khawm a, kan nui leh dar dar thin. Ka fa neih hun an nghahhlelh thu an sawi deuh reng a, An phur lutuk chuan keimah pawh min ti phurin ka pum chu lian thuai thuai se ka ti ngei mai. Hriatpuia erawh rei thu lovin lehkha zir turin a lut leh ta thuai a. Room a ka luh leh hnu pawhin a lo la zir char char a, ka mutsan leh ta tawp mai. Board exam hi chu ṭan a ngai reng a ni. Hriatpui, khalh muang rawh. Khalh muang rawh ka tih chu Lalhriatpui. Hriatpuia thinrim khaw hmu tawh lo chu ka au khum tuar tuar a, a chhungte nen kan inhnial buai a. A nu in kut min thlak avangin loh theih loin ka indanna lamah ka thlak let a. Chulai tak chu a rawn hmu bawk si. A nu lah a che sual chhunzawm bawk nen ka chungah a thinrim chu biak pawh ka be thei lo. Ka hlauhthawn ang ngeiin kawngkawi laiah chuan in control thei tawh lovin kan let nghal tawp a. Ka ngal leh banna vawng vawng te chu ka hre chiang viau. Ka insawh nat loh nan min kuah bet mah se kawngpui a tleng kan nih miau vangin ka na lo thei lo. Engkim chu a thim zui hmuk a, ka naute chuan a tloh nan ka pum ka dawm ve tang tang bawk. Ka harh leh chuan nutei te chuan min lo kil bial trai a, ka lu leh ka ke bakah ka ban te chu an lo tuam bur bawk. Nute, ka naute a tha em? tiin ka pum chu ka dawm vat a. Nutei hmel ka hmuh rual chuan engkim chu ka hrethiam nghal vek. Ka pum chu dawmin ka tap chhuak nghal hlawp hlawp a. Ka tihpalh, i nu hian ka veng him thei si lo che, tiin ka be mawlh mawlh a. Hriatpui a tha em? Ka tih leh chuan nutei chuan ka kut chu a rawn vuan a. A insawhna deuh hlek a, a la rawn harh chhuak ve thei lo, a tih chuan thawh chhuah tumin ka che nghal vat. Nutei chuan min lo puiin ka ke in ler ah rual chuan a na zawk mai. Mahse chutiang ngaihtuah thei ka ni lo. Hriatpuia'n min nghak reng si a. A awmna lam pan chuan kan kal zel a. Room chhung kan luh chuan a nu leh pa chu a sir a thutna ah chuan an lo thu a. Khum a mu bam mai, a thawk nawm nana oxygen an hip tir chu ka thlir tlawk tlawk a. Muangchang chuan ka pan hnai a. Tinge tlan muang tura ka tih lai che khan ka thui awih mai loh. Hriatpui, kan naute kan chan asin, tiin ka insu thrai a. Nutei te chuan pawn lama min lo nghah tur thu sawiin an chhuak zui a. Kan inbe thei ang em? A nuin a rawn tih chuan ka en ha mai. Eng thil ngei sawi duh? tiin ka zawt a. Ka fapa hi kalsan la ka duh a ni. Nangma vangin a hma hun tam tak a ti chhia a, a hlawhtlinna tur i dal bawk. I chelh ber eng chuan hmu lo chein a awm thei dawn lo va, football a tui zia i hria. Mahse heng pawhin nangin i chelh tlat chuan a nih tur ang a ni phak dawn lo. Chuvang chuan khawngaihin ka ngen a che. Kalsan rawh. Nupui nei chhungkua din turin a la nau lutuk. Chu bakah i nu leh pa in min rawn bia a, inzawmna nei lo law law zawk ila ka duh. Tunah pawh nanga venna lamah che ti hian a awm bawk a. Kan fapa hi hmangaih ve tak zet a nih chuan kalsan rawh tiin ngenna mitmeng chuan min en a. Kei erawh ka ngawi kar ringawt. Puitling taka a awm a, amah in enkawl thei kawpa awm hunah a duhthlanna chu eng pawh ni se kan pawm sak ang. Tun atan chuan i kalsan mai a ngai a ni, a tih chuan ka mittui chu a hnam ṭiam ṭiam ringawt. A nih kalsan ila, a duh zawng a tih chu in phal chiang maw? ka tih chuan a pa zawk chu a rawn inrawlh ve leh thung a. Aw, tun atan chuan amah in enkawl thei tura puitlin hi pawimawh ber. Aizawl lamah kan phur thla dawn a. A tha leh vat ang. I kalsan a, a rilrui tih beidawn chuan ama luhlulna hian hei ai tha nuna hruai ngei kan beisei bawk, a tih chuan thawk ka la ham ham a. Ni e, keimah vanga nih tum a nih thei loh ai chuan ka kalsan mai ang chu. Ka naute ka chan a, a pa ka chan ve leh dawn bawk a, chu chuan chhungril lam erawh a ti na ngawih ngawih thung. A ni leh kei chu ni leh thla ang mai kan ni a. Englai mahin kan eng rual ve thei dawn lo. Zanah ani chuan a mawina chhuahin ka chelh phak ah awm tawh dawn hek lo. Tui leh mei awm dun tum chu thil theih loh hul hual a ni. Pakhat zawk zawk tham ralin kan awm a ngai dawn si. A hmel chu enin ka kun hniam a, Ka dem miah lo che ania aw. Mahse i tan, i tan vek a ti ka ni tih hre rawh aw Hriatpui. Ka nunah mei eng mit ngai lo tur i rawn chhi tawh a. I tel lo chuan eng chau viau mah se i hlim hmel a hmuh chuan a nung ve chang chang thei mai ang. Mi ropui tak ni la, min rawn hmuh tum miah suh aw. Tiin ka mittui chuan a biang chu a far keuh keuh a. A hmui dai dapah chuan fawh sak vang vangin pawn lam pan chuan ka chhuak zui a. Tai tai ka hmu duh, titu aw chu ka hai lo kher mai. Thla ka ta liam leh tawh a, a tha tawh ni ngei ang. Inchhunga rawn lut chu ka lo en kar a. Ani pawh chuan khaw dang hawi lek lova min enin min rawn hnaih zel a, ka lung chu a phu dawt dawt mai. A hmel chu a that ngaiin a la tha reng a, ka la thlahlel ngawih ngawih bawk. Mahse nu leh pa bulah thu ka tiam tawh si. Eng ei rawn tih dawn? Ka thusawi zawh rual chuan ka bulah a rawn thu thla a, min kuah nghal thlawp bawk. Min ngaidam rawh, min then lo tiraw, Tai Tai. Ka nupui la ni reng tiraw? A rawn tih chuan a hmuh loh lamah ka inhum ruh vak a. Aih, ka duh tawh lo che, i hria em? Ka hmuh phak a awm tawh suh. Ka hmu duh tawh lo che. I hria em? Nang lei chhungte, a tua te pawh ka hua cheu. Ka fa that tui ni tih hre reng la, min rawn hnai leh tawh suh, tiin ka vin tuar a. A hmel chi aina khat chu ka hmuh hmaih lo. A rilru a nat hmel hle bawk. Ka na lo bik a ni lo. Mahse ni nen kan awm dun chu thil thei loh hul hual a ni. Ka chhungte rem tih loh vang a ni nge hetiang em em a kan tluan loh ni. Tap lo turin ka inhum ruh fan fan a. Ni lo, ka that lo. Kan naute kha ka duh asin, Tai Tai. Ka na ve tho va, ka inthiam lo tih hria em? Ka tihpalh, mahse inthen ka duh lo. Ani pawh chu a inpet ruh fan fan a. Tlan muang tura ka tih lai che khan ka thu awila chu kan naute kha kan chan miah lo vang. Nau ka pai tih hre reng a, mahse ka thui zawm lohna rah chu ka fa khan a tuar asin. Tualthat tui nih hi hria em? Ka ngaidam thei lo che. Ka hmuh phak a awm suh. I hmel hmuh pawi ka duh tawh lo. Nangma vangin ka chhungte ka chan a, tunah nangma vang bawkin ka fa ka chan bawk. An chhia nih hi an chhia. Chuvang chuan inthiam lohna te nei ve ngai nih chuan ka hmaah rawn lang tawh suh, ka tih chuan a mitah mittui a tling pam mai. En rei duh lovin ka hawisawn nghal vat. Na taka ka hliam a nih loh chuan a luhlul zia hretu ka ni a, min hlat mai mai dawn lo tih lah ka chiang em a ni. Muangchangin a tho chhuak a, min hmangaih ve maw ka ti a, mahse tikhawp hian a ni maw min lo huat. A tha e, i hmuah vawikhat pawh ka rawn inlan leh tawh lovang, hlim deuh ni awm dawn nia tiin a chhuak a, kawngkhar a khar leh rual rual chuan ka tap leh nghal hlawp hlawp. Bawihte, khati khan i ti kher a, a rilru hliam kher ngai lo asin. Kha aia tha khan a sawipui thei ang chu, Nutei'n a rawn tih chuan ka lu ka thing nawk nawk a. Ni lo, tha deuh ka sawipui a nih chuan min hlat duh dawn lo tih ka hria. A nu leh pa hnenah ka tiam tawh a, ka kaltir mai a ngai ni. Nute, nang tal chuan min hriatthiampui teh, ka tan hian harsa ve tho asin. Tiin ka biangah chuan mittui a luang ngei ngei a. Nutei chuan ka hnungah chul hliau hliau va, Hriatpuia chu ka ngai ngawih ngawih alawm. Mahse chhungten kan awm dun an rem ti miau si lo va, ke tan lo hnaih lui reng khan a hma hun mai ni lo, a nun thlengin ka tihchhiat sak si. Class 12 ho thlahna kan nei a, Hriatpuia pawhin a sawi ang ngeiin min hre lo ang mai chuan a awm a, hmeichhia chuan an bawr hat hat reng mai. Kan inthen tih an hre vek a, an daih rei ka ring lo reng a ni ti tawk lah bo lo. An sawi dik lo chuang lo ve. Hla sain an zai ho dual dual a, Smiley hla ka thian tih chuan thian za ho chuan sa in midang ho chuan an ngaithla thap a. Ka thian duh tak, dam takin mang tha le. Kan kawng zawh hrang zo ta si, thinlai ruk ten aw a na, aw her zel hun leh ni, min ngai ve thin la. Ka nghilh lawng kan hlim lai ni, dar ang tawn leh ni awm ang maw? A hla thu chuan min hneh tlang tih a hriat. Ni e, an inthen dar ang a, ka hmangaih a ngei pawh hla takah ka tel lovin nun bul a tan tawh ngei bawk ang. Ruthi nen an awm dun chu en vang vangin an hmuh loh lamah chuan ka mittui chu ka hru zauh va, kan intawng leh kher ang em? Nge ni a, kumkhua tana kan inmang tha hlenna ni ang? Ani chuan hmeichhe dang tawngin a nun tak chu a tem chho vang a, kei erawh kumkhuain ka tha chhuak leh thei tawh ngai lo vang.